fapa kha riuben lalun tharan namte pathian mal somna dongin kanin nei atanga kum khat zet nuwa fapa duam tak kan neya kan nu hi naw har sat mi halo ni wangin mani na thilo ruangin kan fapa khat na chu a ring chuak rama chuti laya health supervisor pikungi chuan a duty pialama mizo tlom ngai na le angil nei na nasata ka wangin minvil chota ama kha pathian tir ka tilo thai lo ni ani kha lo se fa pakhat na le ngal khatiang khan mani na kan nu khan a ring chuak theingim ti po hriat ani lo kan omna thingtlang sia fa pakhat na chu mi in khopuya le damdoi mun puilam an pan tok tok ani nga ya keini zong kan lo mol lua dewani ka fa pa kum khat atlin che chot nuwa chuan kan nu chuan a fa pani na tur chu a pai le ta a pai tira tang rengin har sanna a tok na sangala nawalian chhozela kanin entirin doctor te point an han siam ve bok thina ma se ama kha a ha riau mai ni keila ka hriat na tlem si naw lampang chu ka hriat lo zong takalo ni bok nen ka bangbo hle ni thlariat don nawa pai nuwa chuan hring turangin a omta a thi chuan a hora arangin aizol lam kan pan tangal civil hospital kan thleng chu doctor te chu an lo hlau thongin an phi boi ngal ta chuk chuka kan nu chuan hanaw pai chu a kham phei zongin a lo pa hi lo nia doctor du oma tuna chuan kan hne na ta lo le narsovin thei top chua an boi pui nuwa chuan naute mi pa tho thlariat mi chu an jai chuak ta kanu pui chu a boral tre palo ni damdoi in lama thoktu te point a boral lo kha thil makani an ti top mai pathian in a hum tlata awan tir ka uten anom pui ni kan no te le anu chu thakhat zet damdoi nan oma kanaw zo minge tuna chuan chatuan ram min pansan ta kanaw zo minge chuan kan nu chu a om pui tlata a ha po ha hle ni damdoi na tang chuan dam takin an lo chuak vele ta kanom na hmuna chuan kan ho chho vele ta fapa pahnih kan lo nei ve ta kan hlim thin hle mai an mel thadun kan tin keini nu le pa tan chuan khovel no te a hian an duom ber mai ni chutia hlim taka kanom lai chuan kan headquarter lama tangin transfer order kan muta kan no te chu thlaria ta piang ni wangin ader de pa dim do yangai khop maya kan omna thar tur chu motor la lu chi alo kong pui lai me kania ho tu te thu zomin kan omna thar tura chuan kan in somta a khuwa chu in za chuang zet zot surtlang bullok ani wangin alo vut em maya cio op tu anom ngai lo wangin quarter polo mu mal lova a ming chuan in chete lo om ve a chuat chu a ong sa khopa a bangla dap malkal ong dewa ta ni buka khuwa vut si thlia tam bok si karena la lut bok si lo nen a vo dan chu pui takani a khobul vel chu thingkung ina huala sangal te hian khochung vok pui te aron pol chang om thin te khang khuwa chuan kan om tan ta a khomi te han felin min ngai sak em maya kan no te chu thlaria te piang ni wange ader de ple maya a taksa chak tok lo wange ni khovot lutuk chu angei lo ta hle maya a hritlangin a khuwa sikta de ureng maya putona te chu kanin puyan nirngot mai a faten min ompuya min chom dol char char ni bere zan khat chu kan no te dam lo chu a kai ta thut maya kai hi kala mungai lova amit menga puala a maya soi che dota a taksa phu on mai kan mu chuan ka thawa min mana ka khongai boxi ka mitue tlaringot mai ni chutiang chuan a kai ta fo maya avan hreom tak em aizola kan kalpui topa motor omrem chang si lova ke in ni leng kan kala anuina pochota achangin ka chhok bok durtlang hospitala engemaw chen om nuwa chuan alo tha chuak vele ta kan omna kholam panin kan ho le ta ni chutianga chaklo tak chung chuan alo thang chowa kumni chuang lai lo ni ve to no pangdang lam tak mai ni ya
biak ina te hian khuanga vua azai thin khuang vua ka thiam tlat mai te kha amakani fiam thu thiam ro sia mi ti hlim thei le mai a hriat na kha a chak em mai boka a u nen anin kop nan tin no pang thir sakor ka lei saka anin phur ve thin an hlim thei le kum ni le thariat alo ni chuan thir sakor kha a khal thiam tlat mai kha amak kan ti thin a steering te kha a veng thiam tlat maya ala khal thei chi alo na in a kein a in tlo kal thin ani in kho mangai na ma khuanga vua isu I thu ka ngai tuin ti la kha a duin a sa thin ani voi khat chu a u nen anin ti thiam lova anin hnial dewa a u hne na chuan a u van rama ka kal san dai mai tur che nia ati tare umai ni chu no pang fing tak mai ni nu le pa thin rim le rim lo te hi min en kar thin mi ti lungoi dana thiam sia alo puitlin huna chuan mi eng mo tak chu ala ni nge yang mole kan ti thina ni khuwa vu ema wang chuan adam hlei thei lova a om na chuak renga a thitlang re hlei thei lo boka amang an thlak thin khop mai ni khat chu kan no te Emmanuel chu adam lova lo la turin kan chuak thei ri si lo poisa kol pakhat ma kan nei lo lai ni sia adam lo chuan biscuit chenga man chi hi ai chak em maya anu in dora fakal puin batavadil tangot maya dor nei tu ta chuan an lo phal si lo ai chak chu atrap patrap mai ni chu chuan a thi hnuwa ka mit tuai ko chuak nem khop mai nikhat jing kan han tho tur chu kan no te chu a kai le ta tun tuma kai chu adang lam tatlat mai kai ru kan tiang hi ni anu chuan pa he tianga kai hi chu andam chuak du lo sin tin nukul tawin min thrila amit mengin om zia nei ta lo law ma thabarang hian a ron aw chuak thin health worker hne na kan kalpuya ani chuan na chok nai na lo chiu ringota chuta akai chu tle min a zi oma amit chuan khuwa mu to lo kawan khonga in kawan mangang em boite chuan miron kowa apa ron tia ma se min mu chuang lo boite thaim I enge na kan tia apa eng ma na lo tin min changa eng ma biak le thei ta lo kan mangang chuan mim bungdam do in SHC chu kan panta a thenrual tha ten jipin min thruaya mim bungdam do in chu khum som om ve a doctor pakhat om poka karena om lo wangin man ruan nei chaw hle a mim bung kan thlen chuan doctor te chuan an han check vela dam doi ten an chiwa ti thei om lo hle mai akai na sa zual pui chu a re dewa a aw chuak thin pozi om ta deu voi khataron tong chuaka apa ti in miron kowa boite thaim tin kan zota engma min chang le thei chuang lo chu a tong nung berani ta ni a ek te chu dum veka engma e lova a nuwa chuan a ek chu a hring ta kan ngai thato lo zana chuan damdo in chu a re rui maya kareno ombok si lo kan nu pa chuan kan no te taksa pan thlar mai chakna nei to lo engma hre to lo chu kan laina ta zana varei du tak em seni narsuan min ompui tlata kan thla muang deuh zingdar li vela tang chuan a khuarun sikin aum dana dang lam le zualta a kairon zuala keni nu pa chuan kan thlir topa kan tap vong mai ne chung ta tu manom si lo kan wahan riang te reng em ril runa a room vong bak chu ti thei kan nei si lova atuk zingdar nga chuan atlin tangang lova ro puinara ma min kalsan ta ni kan tapa kan nu pa chuan kan kun tlok ani per mai chung ta tu ma om lo na mun ani sia ril ru van du tak em mim bung khotlang an tha em maya a khono tin an lo chuaka min tur puya min khongai tak zet ti chiang ani kuang ten siama jip pakhatan thoa tei khanga tangin jip pahnin local buka ti chuan jip pathumin arwang chu tei khang kan pan puita ni hriang hun khotlangin a khono tin min lo muaka tei khang kan thlen chuan a khopum deuh thoin ko chu amin lo muaka ni in kan thlen chuan ka fa paruang khong to tak chu ka pom kanga
ka room vong mai ni kan chung te tu ma lo kal na man na om box si lo nen kan nu pa chu kan ni maya kan nu chuan ke man ka vui don ani lalpan min pe a ala le ta ni ti in lomna na sa takane ya kan fa pa chu a vui lo hun don ta a kuang an da lu ta an u na wa tui choi na tur kan siam sak sanga trin burte banga in khai chu ka en renga ka tap vong mai ni kan nu chuan lomna na sa tak neya tap zoi chungin kan no te chu a vui liam ta ni atu ka chuan kan nu le pa le ka nau te po ji phayarin har sa takin an lo thleng ve rama kan lom zia chu na sa takani khati la ya kan nu le pa te hlut zia kha soi thiam phak ba ka ni e atuk le maya chuan ka pu zon te nu pa po kan nu nau te nen an lo thleng ve le a an wa han hlute lul mai em kan lo ma wanga kan ta na mit tu chu aluang zoi ani pere enga tinge kan fa padu tak kan chan mai le tin ka ngai tua lung oi har sa ka wati em ma se lalpana du sia a hrisel lo na le a chak lo na te kha mu hre om thin e maya lalpana chol tir ta ni lalpan min pe a ala le ta ka thei to pin ka tlei rol lai tangin lalpa rong ka lo bol ve a ka chunga he tiang lo thleng ta mai hi hriat thiam har ka ti ma se engkim kan ta lo ni sia mi te lung ngai na le har sat na te hra thiam turin lalpan zirlai min pe ni ka tia pathian tharau chuan na satakin min pola chanchin tha hril turin min ti chakta zel ani ole hian fa pachan thu ron ziak tu puriu ben lalun tharan namte te hi salvation officer nu pan nia salvation officer nia an rong bol na hmuna an fa pan chana chumi chanchin chu tuntuma hian karon shir chuak ani phal tak maya athu zia te min shir ti rawangin puriu ben achunga lom thu ka soi tak zet chen ni e tui motalin lok nain lo chan nge ka be sei in zawain lo damula ale peka thu tha tak tak nen ka lo kir le don nia in zawain hun man nuam vek ule